ole voinia chuan dak mitra registration le booking ti dan kan zir dona ama sai ni browser hi honga darkmitra.csccloud.in tia ilu tanga hemi hi main page login na page kha aron lang don ta ti hian helai anwai arian continue with connect ti kan hua heta hian I click anga chuan seva digital seva portal through in kan lut don ti na ni chu chuan khami click ve le khan hei digital seva aron direct nga la portal kha chuan heta hian CSC ID te password te chulu tanga captcha te nen chuan in sign in anga hei hi ron lang lenga hei hi voi khat lu na ni chuan heti hian ron lang nga CSC ID le dang mitra portal kha va in connect na tur detail vel va register na tur khani ta hian register enter vak ngai om lawa hi amaina in digital seva a connect awang khan automatic in fill veka heti lai pin code le anwai facility description te hi kan fill up tur chu ni mai pin code hi I chuanga entianan nuna hian 7960001 Aizawl pin code tanan mang chin ta thing ho ki thlan thai 01 chunga post office om ho zo zong kha ron list out ta chuan entianan 01 aya kian heta ven thlang deuh 09 te moin lo om ta 09 in thlanga ki select thai ki 09 huam chunga post office sang kha hita ke ngai na ber kha post office kai thlang to mai do ni chuan khimi thlan zo akian facility code ki chu automatic in ron in fill upang chuan khimi zo khian anwaya khian submit button alo omai submit anga chuan hei page a hian main page a hian ron direct don ta ni chuan dian hei portal hei dashboard ani ta dak mitra dashboard chuan hei helai hian booking nei to zat te voina in book zat te a ron lang a record a khan ron lang thei dona heti lai CRDM ti zone thla home nuai chi ami khi booking ta kian click chuan booking ti ron langa kita khian kita tang khian booking khati thei don ta ni ei booking khi click anga chuan hei booking na aron lut ngal ta domestic international hi la om chi alawa domestic india ram chung a chen theya ta hian hetilam site en a velam panga hi chuan a thon tu address ti aturania eta send through india dinglam panga hian ipa thon ate va thon turate address kha fill up turan ta chuan helai ki chu thil harom lawan address ron ji ata na fill up thlak zung khani meya hela yan generate OTP ti ama OTP hi a thon tu hi an mobile OTP generate nge generate lo chuan hemi page hi atlang thei lawa OTP a phone number kha anung tha mangai ni ti fin fi ana kha ni ta chuan noya kan en thlai kan fill up chin vela thon na tur ne Delhi ti china chuan heti lai article detail a hian pahni booking hi chini nakal theya speed post le registered parcel in nakal theya tlang puin speed post chu aranga aman booking na man po atau tlang puya chuwang chuanin documents le atiang thil rit tham lutuk lo ang chi thon na hian mangtlang puya parcel hi chu alo tlom deuh zawka bungrua le eng mani te hi thil rit tham deuh hlek po in thon na hian kan mangtlang puya in thlau dan te po han en chho chinanga ta hian tuna hian speed post kan ti chin ta hela hian an bom rom kena kha tarif noya weight ti vel te length ti vel te hi an bom an ron kena kha in lo te sak don ani hi a ri zong te
heta hian kan hriat tur chu a buk na ang chi hi digital ang chi a thil zang tham deuh hlek pawh buk a hriat theih tur a zat hriat deuh chat chat theih ang chi ang kha kan neih ve ngai dawna chuan kan han buk chhina gram zahnih ani ta chuan gram zahnih kan han ti chin ta chuan a sei zawng hi hei a sei zawng a wheat leh a hei te hi kan hriat thiam dan tur chuan A4 size ang vel chia ani chu a rim pawh a san zawng pawh centimeter ni aniang A4 rim khat bawr parcel bur ang vel kha an rawn keng ta kha gram zahnih ang velin kan han chhut kan han dah chin ta total amount khi zahnih somthum paruk ania speed post ah chuan to veng khop mai a pawh register parcel ah khami zat chia khatiang zat chia kha kan han buk ve china aman zat tur chu somriat le pali a in thlau em ani somriat le pali le zahnih somthum paruk dawng ania ruang chuanin speed post bi ke chu thil rit tham vak an thon nan hian kan hmang vak lo ani chuan in thlau na chu kan hre thiam mai anga dikhan chuan helai kan han fill up zawa phone number te kan han validate ta chuan khami a wait te hi kan han ti fela chuan kan next ta kan next hi hian hei kan poisa kan wallet ah khan direct in a lut ngal ta hetilai hi poimo em em a hei kan hral na zat tur chu zahnih somthum paruk ani ta ka kan customer ten hian kan collect tur chu zahnih somthum paruk ania chuan kan wallet atanga in kat tur chu zahnih pakua point pakhat ani dawn ta chuan kan var helai a hian kan hlep tur za chu cheng somhnih paruk le poisa pakua cheng somhnih pasari ang vel ani chu ta hian kan hlep thei tina ni chu hi sale amount hi kan customer mi ron dawr tu ron thon tu te ne atanga kan lak tur zat ania chuan wallet amount hi kan wallet atanga in kat zat tur dikhan kan hre thiam mai ang chu ma hlep zat tur hi chu hetilai tarif si khami CSC te na kan hlo tur kha chhut buai te wa ngai lo la hian a inziang hal bek thawa chuan chumi zowa CSC ID password te wallet pin te kan chhunga tikhan ai pay mai don heta hi chuan book tak ani lo wangin kan titlang lawa chuanin heta tuna kan lu'na booking kan tina thawa khan kan han lut le thina booking detail ti pia zawk chi ami booking history a hi aron lang ta chuan heta hian alang kim lo dewa ai tikhan a hriat thei mai ka ringa hetilai hian in end phei chuan payment status te hi fail ta in ta ka pay lo wangin heta hian payment kha in ta atlang chuan success a in tianga booking status pawh kan book fela kan payment kha success ka chuan success a panin a in tianga chuan submission status hi chu daka kan submit kan han submit khan annin an lo inscan anga an portal ah ten lo update venga khami an update zo vele khan helai success a in ti ve don chi ani chuan a top ber atana kan hriat tur poimo em chu ai poimo ta ni kan hriat den tur hi facility code kan ti chu kan post office thlan atira registration kan ti lai kan thlan khani ta hi anuwa edit thei to lo wangin uluk dewa thlan tur kan save ma khan aron tia chuan receipt hi kan print chuak tur nia receipt hi helai a hian kan en ngal lo loi la hei ti hian kan zo vek a fi alo deuh leka ma se kan hre thiam thaunga khami payment kan ti zo vek to nuwa
payment kan ti zo vek ton huwa khan hei hi print out thei turin aron lang anga achung zok khi aron booking ron ti tu te receipt turania hei kan pek an mani kuta pek turania chuan an hnuai zok hi an bom ron ke nga khan kan bel turania a detail an thon tu te a detail vel lan na khani wangin le he tila hiam barcode ama he hi kan kita post office in an china ati rain thlan na post office a in theluan lo in scan na turania chuan in bel zon huwa tlai lampanga booking anom to lo nom mel to lo en ti hnuai in han da post office in thlan na ti rain thlan na te a khan han da lu danga an lo register ve ngan niam portal an lo in scan do na chuan a bak kha chu keimani kut ani to lawa an mani in an lo ti fel vek to don ni chuan a top ber pani weight limit hi speed post hi ke som thum panga thlenga theia parcel booking hi ke som ni thleng a theia chuan a top na ber hi ka booking kan ti ni a khan atlai a khan thelum hal tur ti kan ni a amai ro chu kan han soi a central lampang ne na kan ning lo na ti khan a then chu post office lo in khar ma deuh te da ni vela te booking la to lo ang chi te post office khan oma awang khan ka ti ang thila kha chuan atu ka booking tlailam lampang ma tlailam panga mo rongal kha chu tu ka thelu kha an rem tia chuan amai ro chu rei real chi ani lawa kan portal a kan update to kha chuan pending in om reng dona kulama kina an non shele zel don thawa rei deuh real chi ni lawa tu ang vel atuk anga submit nge nge kha chu ngai to don ani chu bak lawa kha chuan action penalty a om don ani ti kha kan hriat a tha a chuan kha te mai kha nia thil har sa om lawa tam thei ang ber booking ti kha an lo tum theuh don nia lo me